Pangpar bawm bung hnihna Mari Lal inah ram tam berah chuan May thlaah hian ram lan dan hi a mawi em em mai a. Mari chuan May thla chawhma lam hian an huan piah lam ngaw a, Uilaw thing zar leh Hazel thing tang te chu a pa tan a va lawr khawm a. A pa chuan huana hnathawh tur a neih loh chang hian hmeichhe hnathawhna bawm a tah thin a. Taimakna hi hlimna leh tangkaina bul a nih avangin a kut a ti awl mai mai ngai lo va, mi tam takin kan hun awl kan hmang tha lo hi a pui hle a ni. Hun te pawh hi kan hmang tha em em tur a ni tih entir nan kan chhandamtu pawhin thlalera mipui a hrai khan engmah bo lo turin ei bang nawi chhar fai vek rawh u tia a sawi kha. Hnapui thawh mai tur kan neih loh avangin awm awl mai chakna neih a awl zia leh kan hun mitkhap kar khat zel pawh hi hman that a tul zia entirna tha tak a ni. Mi tam tak Kristian invuah ten hun an khawh ral mai mai te hi Kristian te khawngaihna hnathawh nan hman ni ta zel sela, Lalpa tana hlawk nasat tur zia chu sawi phak pawh a ni lo. James Rota chu a dawng dah mai mai ngai lo. Pathianin hun hlu taka pek chu a khawh ral mai mai A khawhral mai mai chuan a tan a pui dawn tih a hriat avangin a taima em em a, a taimakna chu a tih tur a nih avangin amah thahrui nei mi a ni bawk a, taimak hi a nunpui nghet tawh hrim hrim a, chuvang chuan huan enkawl lama a tul loh lai a nih phawt chuan inah bawm a tah thin. A bawm a tah lai te chuan Mari chuan Pathian thu a lo chhiar sak thin a, a nih loh leh amah chuan Mari hnenah chuan thlarau chungchang lam te a hrilh thin. Ngaw a a pa hnang tur a zawnna lamah chuan Mari chuan phaizawl lili chi khat par mawi zet mai hi a va hmu a, a par te chu a pa leh ama tan tel hnih daih a hawn ta a. A haw lam chuan phul lamah pumpelh kawngah a hawng a, chu kawngah chuan H-bak Lalnu leh a fanu Amelia-i tlaileng chu a tawk ta hlauh mai a. Tu zawk mah mah chu Mari chuan a la hmuh than lo an ni a, khawpuiah deuh hlir an cheng thin a. Tun tumah hian thingtlang hmuna an intlawh a, an va kal lawk lai a ni a. Mari chuan anmahni chu a tawk lo thei si lo va, hawihhawm deuh hian anmahni chu kawng kianin kawng sirah a han ding a. Mahse Mari Lili par tel ken chu an hmuhin mawi an ti em em a, An din chilh a, lei atan tel khat chu an dawn ta a. Mari chuan a lei a lei chu a remti aw zawng lo mai a, an pahnih chuan tel khat ve ve a an neih turin a pe lui ta a. Lal fanu chuan Lili par dang te pawh a hnena rawn la leh thin turin a hrilh a, tuktin rama an inah chuan rawn keng thin turin a ti a. Tin ani chuan Lili par awm chhung zawng chuan an hrilh ang chuan a va pe thin. Kan nun dana thil pawimawh lo zawk lo awm thin atang te hian kan dam chhunga thil pawimawh ber ber te hi a rawn inhring chhuak thei thin a. Mari chanchinah pawh hian he Lal fanu nen an lo intawk hlauh hi tun hnua a nuna thil pawimawh leh a khawngaihthlakna lai ber ber te intanna a nih zia kan la hria ang. Pathian chuan engkim chungah hian ro a rel a, a hmangaihtute tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak thin tih thu hi a dik em em a ni. Mari leh Lal fanu chu an pangpar inpek thinna lamah chuan an lo inhmelhriat tha ta hle a. Kum lamah pawh an inrual viau a, an thil ngainat zawng pawh a thuhmun a. Lal fanu Amelie chuan thil pakhat chauh pawimawh tak tlakchham a nei a tih mai loh chu a tlangpui thuin pianphung dinhmun leh nun dan kawng dang reng reng pawha khawsak dan hrang hliah hliah mai te hi chu Inkawm tak tak lo se la thil tha a ni zawk mah a, he ram nuam takah pawh hian he thu hian dikna chin a nei a ni. Mahse Pathianin mi a kaihhruaina hnuaiah hian chutianga khawsak dan hrang daih inkarah chuan inthianna hi sawimawi vak chi a ni lo. A tu emaw zawk phei chu sakhaw thununna thu pawisa lo mi a nih phei chuan thil tha lam aiin sual lampang hi a mi hip a chak zawk deuh zel bawk si a. Leilung thil hian a neitu tan lawmna a thlen theih ring a, itna nei lo mi chu mi tlem te zawk an ni. Amelia-i pian champha lawmna ni a lo hnaih tak bawk avangin Mari chuan thil te tham engemaw tal pek a rilruk a, a pangpar chu a lo pek than tawh avangin thil thar engemaw ni se tiin a ngaihtuah a. Kum hmasa thlasik lai khan Mari pa chuan hnathawhna bawm mawi deuh mai a tah teuh mai a, A nalh deuh ber mai chu Mari tan a ruat a, chutah chuan an khawlem te a chuan tir a, chuvang reng chuan sawisel bo hi a ni mai a. Lal fanu pian champha lawm nana thil pek atan chuan Mari chuan chu bawm chu pangpar a khatin pek a tum ta a, a pa pawhin rem a ti a. Tin, a ti mawi leh zual turin bawm sir khatah chuan Amelie-i hming mawi takin uilaw hnangin a ziah sak a, tin, a sir lehlamah chuan Lal chhungkaw chhinchhiahna a chuan tir bawk a. Chu ni an nghahhlelh em em chu a lo thlen chuan Mari chuan zingah rose par thar lam deuh deuh leh pangpar dang mawi deuh deuh rawng chitin mai hi a va la khawm a, thingtang te chu a hnah chawpin a thliak a, pangpar leh thinghnah te chu bawmah chuan mawi takin a rem pawlh ta chiai a. Tichuan rawng chitin reng mai chu mawi tak maiin a inpawlh chhang mai a. Tin, rose kuhmum leh lungpui sam inpawlh deuh Pangpar thi hi bawm pawn lamah chuan a zam a, Forget me not par te inzam vel zingah chuan Amelia i hming kha awl takin a chhiar theih. Chu bawm chu a puma a lan dan han mawi zia chu a nep lo kher mai. Chu thil pek keng chuan Mari chuan lal in lam chu a pan ta a, a va thlen chuan A rilru tak taka a thian chu englai pawha a tana a duhsakna thu hrilhin a thil pek chu Lalfanu Amelei chu a han pe a. Chutih lai chuan Lalfanu chu incheina dawhkan kiangah chuan a lo thu a. A hnungah chuan chu a piancham ropui tak lawmna atana a samte lo chei nalh sak velin a chhiahhlawh nu a awm bawk a. Chu thil pek bawm nalh tak maia pangpar duhawm tak tak mai remkhawm chu lawm em emin a han la a, a lawmna chu han sawi chhuah ngaihna pawh a hre lo va. Duh tak Mari, he thil pek ropui tak atan hian in huana pangpar tam tak mai i han hmang a ni a, a bawm phei hi chu hetiang hi ka dam chhungin ka la hmu ngai hauh lo mai, hawh ka nu i va entir ang, a ti a. Mari chu a banah a kai a, Lalnu awmna pindan lamah chuan a hruai chho ta a. Amelei chuan, Enteh, ka nu, Mari thil min pek han mawi zia hi, hetianga bawm nalh leh pangpar mawi hi i la hmu bik lovang, a ti a. Bawm chu a hmuh chuan Lalnu chu a lawm khawp mai a. A ni ngawt mai, heng pangpar zan dai fimin a la tihnawn chiap mai te hian an awmna bawm hi an mawi ngei mai tak a. Milem ziak thiam ber ziak ai pawhin a mawi lo bik hauh lo mai. Mari rilru awm dan entirtu leh a thinlung ngil neihna tilangtu nih hi ka nau tikhan lo awm lawk rawh aw, Mari hnenah chuan a ti a, a fanu chu pindan dangah amah zui turin a mitmei a. Lalnu chuan, Amelia, Mari hi engmah hmu kir ve lovin a haw leh mai tur a ni lo, thil pek ve tur i nei em? a ti a. Amelie chuan a han ngaihtuah vang vang a, A, ka nu, ka kawr pakhat kha pe ila a tha berin ka ring, I rem ti em aw? Puan hringa a sen leh var inpawlh a par mawi tak kha a la thar deuh thaw a ni a, ka tan chuan tlemin a chhing deuh hlek a. Mahse Mari chuan a ha tawk chauh ang, a tha lutuk dawn te a nih nghal loh chuan, a ti a. Lalnu chuan, Tha lutuk lah lo ve a, mi thil i pek dawn chuan tha tawk tak a ni reng tur a ni, kawrfual hring par mawi tak chu a awm tawk reng alawm, a ti a. Mari hnenah chuan an kir leh a, Lalnu chuan, Naute u, pangpar hi ngun taka enkawl tur a nih hi, ruai ṭheh hmain a buai mai ang e, dawhkan cheimawina zinga a mawi ber tur chu he bawm hi a ni a, hei hi kan misawmte pawhin mawi an ti ve dawn em mai. Mari, kal ulangin i thil pek chungchangah hian Amelia-in lawmthu a hrilh ang che, a ti a. Amelie chu Mari nen chuan pindan lamah chuan an tlan phei a, a chhiahhlawh nula Juliet-i chu a kawrfual chu han la turin a tir a. Juliet-i chuan, Vawiinah i ha duh dawn em ni? a ti a. Ani chuan, Duh lo ve, Mari hi pek ka tum a nia, a ti a. Juliet-i chuan, Khatiang kawr han pek chu le, Lalnu pawhin a remti teh reng em ni? a ti a. Amelia-i chuan, Han la la a ni mai, Thil dang i ngaihtuah buai ve a tul lo, a ti a. Juliet-i thinrim chu a hmai a sen teuh mai a, a lung nih lohna chu tih lan loh tumin a hawi nghauh va, a kal ta a. A thawmhnaw dahna almera chu a han pawt hawng a, kawr chu a la chhuak a, chu tleirawl suak sual tak chuan kawr chu a lak pah chuan pawhthler sawm vek mai atan ka va duh em. Mari lah hi Lal fanu hian a duhsak hle mai si a, hei tunah pawh hian keimah ta ngei tur mi neih khalh dawn a nih hi. A mitmu te hi kher chhuah tak a nia ka nap mai ni. Mahse, ka tan a tha dawn si lo va, a ti a. Juliet-i rilru put dan chu a rapthlak deuh kher mai. Mari vanneihna chu lawmpui tak a ruangin rilru dik lo tak a pu ta tlat mai a. Remruatpuina tha te pawh hi a bengkhawn duh miah lo mai a. A tan chuan chutih lai chu thin Chutih lai chu thinchhiat zia a tih lanna hun remchang tak mai a ni. A thinrimna chu a thup hram hram a, hlimawm takin kawr chu a pi a rawn pe a. Amelei chuan, Duh tak Mari, vawiin hian thil pek ropui zawk te pawh ka dawng bawk a, mahse i thil pek hian min ti lawm ber mai. Ka duhsakna che entir nan he kawr fual hi nei la, i pa mi fel tak kha chibai min han buk sak ang che, a ti a. Mari chuan kawr chu a la a, Lal nula kut chu a fawp a, a haw ta a. Juliet-i chuan Mari kha itsik em em a thinrim teuh chungin. Ngawi rengin a pi sam chu a khuih zawm leh ta a. Mahse a thinrim chu a thup tak tak thei lo va. A pi chuan, I thin ur elaw Juliat? a ti a. Juliati chuan, Nang i thil phal avanga kei a lo thin ur ngawt chu a awm hleinem, a ti a. A pi chuan, A ni ngawt mai, tha takin i awm zel ka beisei e, a ti a. Mari chu lawm em emin a tlan haw a, mahse a pa chuan chu thil pek lo lawmsak dan tawk chu a thiam hle a. Pawn lam mawina mai aia chhung lam thinlung mawina ngaihpawimawh tum te tan chuan incheina mawi te hi a hlu nep viau reng a. Mari hnenah chuan, I thil pek kha lo va pe ta lo la ka ti ta ngawt mai. Mahse tihngaihna a awm ta si lo va. Kan mi ngaihsan te atanga dawn a nihna ah mai lo hi chuan he thil pek hian hlutna a nei miah lo. He thil avang hian mi itsikna i tawk ang tih ka hlau va, chu ai mah a thil pawi zawk tur chu i rilru a ti chapo ang tih a hlauhawm a ni, Bawihte. Heng thil hlauhawm te hi tawk lo turin fimkhur ang che aw. Thawmhnaw mawi leh to ber ber ai chuan nula te tan hian thuhnuai rawlhna leh nungchang tha hi a duhawm zawk. Pathian thu in mi inngaitlawm leh remna duh mite incheina chu Pathian mithmuhin a ropui a ni a tih chu hre reng ang che, a ti a. Nangni tleirawl, chhiartu duh tak te u, incheina hlut sakna hi tlansan ula, khawiah pawh thil awmzia a zira a awm tawka khawsak hi Pathian lawm zawng a ni a, in zahawmna pawh a ni zawk. Tleirawl tam takin incheina an ngaihhlut luat tuk avangin chhiat phah nan an hmang a, tin, tleirawl sakhaw ngaihsak tum tam takin an rinna an bansan phahna a ni bawk.